Tun chu ma chan coded inequality kan en le nga direction 1 to 5 fe intia question pan hi chau kan thianga adang chuan thiam vek don thawa direction a hian ma sabera p and q tin ya hi mo hi p is neither smaller than nor equal to q p hi q in atte lawa a in equal lo bok tina atet lawa a in equal lo bok chuan alien zok tina next p at q p is neither greater than nor equal to q p is neither greater lawa a equal lo bok alien zoka a in equal lo bok chuan ate zok tina at chu p star q p is not smaller than q p is not smaller than q p in p le q p hi q in atet zok lo chuan alien zok emo a in equal emo tina p is next a hi dollar p is not greater than q p is not greater than q ani chuan ate emo alien zok tina p percent p is neither greater than nor smaller than q alien zok lo ate zok lo bok chutini chuan a in equal tina chu tang chuan conclusion siam turania ta hian a star b star chu eng tin nge star chu hi draw star chu greater than or equal to b b c hei eng tin nge dollar chu less than or equal to tina dota c d c le d kan compare don chuan percent chu nge percent chu equal tina adot le d le e n hing tin nge n hi greater than tina chu da tang chuan hi conclusion kan siam turania conclusion a na a n chu eng tin nge n chu het hi greater than tina n c b na d n b greater thotro n b kimi khi conclusion kan draw turnia ta tang hian enge dikang tikha kan endon ta ni chutin chuan ta hian ate theiber en chin tare a a hian 1 da taila a le b hi ate theiber chu alien theiber chu 1 ni tro aina lian emo intluk turani ta chuan tan 1 da bok taila b thau kha tro chuan c b le c hi a intluk thei thau bok tro chuan c hi 1 kan lak chuan d hi 1 an it phei thei vek tro tan d hi 1 la taila e a ya chuan 0 te po omang tro 0.5 te po om thenga 1 ai te ho kha chuan hetilaya kan lak 1 kan ti phei ho hi ngei tur nan chong lawa all sam nan kan hmangani chuan a greater than c ni chuan adikem ta hian a aya 1 kan la a c aya 1 ani chuan hei chu diklo phot tro chuan d greater than b d hi 1 la taila tro chuan b hi engani thei 1 kan lak thau khan helaya conclusion ho kha adik thei thau box chutin chuan d hi lian nge big lau ti na khan ta chutin chuan a le b conclusion a le b te hi adik thei lo mo eng tiklai po adik thei turani wang khan eng tiklai po na dik thei lo mo chu wang chuan neither conclusion 1 nor true follow hi kan answer turani ta ni adot le hi kaldonila adot le hian et kha eng tin nge kha et kha less than tina ne tro chuan dollar kha less than or equal to tina nia c star kha greater than or equal to tina nia percentage kha equal to tina nia chuan n kha enge kha n kha greater tina nia chuan n thau greater tina thau tro chu ta hian a all sam nan ta hian
ziak taila a less than b, b less than or equal to c, c greater than or equal to d, d equal to e. Chuan conclusion hian a na a greater than d, b na c greater than a. Ta khian khoi nge dikang ti kha kan en le tur ni ta ni. Ti chuan ma mi ang thau khan da le chin te la a I 1 b I 1 I lian tur chu true mang tai la b I true thau mangila chuan b le c intluk thei tro hei less than or equal ani wangin true ni thei tro true ni theya 3 po ni thei true I lian chim khani thei a chan chu b I in c hi a lian emo a intluk tur ani. Chuan c tan true kan la chuan tan true la tai la chuan a intluk thei na case kha true khala tai la true emo I te ni thei tro chuan tan true kan la chuan tan true ni thau dona chuti ni chuan a I 1 tan achunga kan lata 1 d I ange kan lak d I true tro ni chuan a hi dik thei lo phot chuan b na c kan ena c chu 2 nia a chu 1 ania ani tro ani chuan ta hian kan enta c hi alen theilo na chan so mem ti kha kanan enta ti chuan dik phot tro alen theilo na chan so mem kan enta ni a I in b ate tu tro chuan b kan en le a ta en b kan en le a chuan b I hian c hi ate tur ania tro emo in pluk tur ta true emo I lian zong zong kha ni vek thei tro true emo I lian zong zong ni vek theya true emo I lian zong zong ta hian c I 3 la tai la tro 3 la tai la 3 I te du chuan nge kan lak thei ta hian 3 I te chu dia po true thau kan la thei tro chuan chu ti ni chuan c hi a I ate thei na chan so mem c hi a I ate thei na chan si om thei lo tro chan chu en tai la ta hian en le tai la a less than b ma sabera kan nei hi a less than b tro chuan b hi less than or equal to c ani tro ani chuan c hei hi ni chuan hei a ni chuan atet nge ngai ta hian intluk na case an neya ta hian a hi 1 tai la ta hian 2 la tai la ta hian in b c kan lak thei te ber hi 2 tro kan lak thei te ber po a I alen chuan tro c greater than a ti hi ang tiklai pon adik ti na ni chumi ni wang chuan only conclusion true follows kan ti the ni ti song kha coded inequality kan zir thei chun